kholai han len chu ve tak zau zawa chuan kan veng lam mi te po ka mule zau thina chung mi te atang chuan nge ka hrelowa eng tin tin emo kanu chuan ka omna aron hrele tapeka ma se tun ma ang em kha chuan thlakipin min ron tlo ta lo dewa kalo upat ve tak hret wang po ani mai theiani alo kal chang po hian thatakin kan in kom theya thinrim trewa in then kan nei tamang lo achan pakhat chu alo kalin tun ma ang khan ka hlo chun te min lak sak ngai tamang lova amamo ani po in thatakin asoya kein ka nei le ka phal ang tok te kalo pe ve bok thina chutianga kan nu fa kan han in bele thei chu thil ro pui tak chu ani eng ang po in ka chunga om se achang chuan lo sual viau thin po ni se kanu ani miao wangin kei chuan ka thlau thatak tak theilowa ka du na te min hria thiam pui mel taka aron lan ta ka phei chuan ka ngai zual sota a local kha deuh hi chuan ka ngai veng thin ani nikhat chu aron kal le a thu thar dang lam tak mai hi min hrila ka oi lo ve a ka ti nge a chu lian sang ane na anin then thu ani anin then ta ka wangin keipo ane na min roi ho tumin a local hi alo ni a chutianga kanu in min han som le ta chu niala har khop maya tun ma kha chuan ka chunga ngil nei lo tak anga lo khosak chang te nei to ma sela tuna hian ngil nei mel takin kanu ani na angin alo in lar le ta a ka thin rim to na te achunga kalung oi lo na zong te kha chu ani po in a thei ngil thei ani phot chuan kei po in thei ngil ve mi a chu ka in huam zan maya ma se kanu hne na om le ri tur chuan ka om na ka pi le pu te hian an phalang em ti chu ngai tu tham tak ani ka om lo chuan an buai ve na samai don ti alang reng mai si a in chung chet vela an buai chau ni lovin ei le bar zon ko nga po na sa takin ka om lo chuan an buai pha don ti alang reng mai si ani alo kal le hun tur te in tiamin chuti huna chuan keipo in ka pi le pu te chu kalo be fel thlapanga hodun kan tum don nia tiin kan in tiama kong khata chuan kanu hne na ho phei hre na deuh kaneya ka bialpa nen khan ti tak zetin kan in ngai zong to an si a ani mu phalowa han om hran dai mai chu ka hre hle a ani po in a hre ve hle in ka ringa chu wangin kanu hne na chuan ho phei ma ila rei tak chu ka om lowang ti ril rupuranin ka oma ka bialpa po chu chutiang chuan ka hrila thil pakhat min hriat puyatan ka du chu heti hun lai thleng hian ka bialpa nen po hian kan la che sual lova ka thiang lim na chu kala vong nung reng zelani ale lam zong taka ka han ngai tua chuan om hran ri hi thadon riawa hriat na kaneya pol som azir mek chau ani si a an ni chu an chung kwa an om thein lekha po athiam theya du phei se chuan phailama po zir thei ngei tur din munading an ni a chu wangin kanu hne na om arem chan le tak box si a chuan han om hran ri a thei ang chen lekha zir se ti in ka du sak em ani chu chuan kanu hne na wa cham ri po min ti hre lo ve sota kan in tiam huna chuan kanu chu alo thleng ta hau lo maya kapi le pu te hne na la kalo soi fel diam to si an ni la chuan enga tinge moni don le ti in min zot sek to maya chu mini a kanu lo leng lo chu ka bei hi a han dong em khopa ho phei ka lo tum ve le thei mai te po kha ka in chir man ruma kanu chuan min ti der kual vel ni a ka hria ta wangin achang chuan ka thin te arim ema achang la in eng emotak harsatna atok ani te ka ringa keima vakal phei mai te ka du rum boka bei sei ril ru reng chungin khuwa chu ka ngak thim vele tamaya chumi zan ero chu kamu hil thlem kher mai kanu chu bei sei tur ani nge ni lo po ka hre thiam to lo dan pa ngai te in khuwa alo wara jingcho kan e kham fel chi ati chuan kanu chu alo thleng ve ta hlol maya lom tur nge lom lo tur ti po ka hre thiam to lo lian sanga chanchin kalo zot thuaya an la in then thu le lian sanga chu khodanga a om thu min hrila keipo chu ho tur chuan ka in pei ani vele tamaya kanu hne na ka vo om le chung hi thlaria don lai ani ome kanu nen chuan kan hlim dun viau maya ka u kha zon chua a hruai ho vele kan rota ma se ka vo om chung hi chuan
zon chuak ngai na ka hre chuak zo talova kan nu fa in kan om tareng ani kan nu ne na kan om dun lai hian chung ko khosak lama chuan kan har salutuk lova kan nei hlei lova kan ei le mamo atlem hrim hrima eng tin tin emo kan khosa ve nok nok mai thei ani thingtlang lama kan om le tak thingtlang lama kan om le tak char chara chuan nun te alo zale na tin nula tlangwal kan in rim man deuh boka in rim po aizol lam ai chuan an lo uara tleirol te mahni ila in leng hi kanei ve dar dar thina in leng nei ma pol tak kani ome mei thai kan ni awangin kan za om lo deuh po ani ang aizola kabial pa kha atir lama chuan ka ngai viau thina a le kha po ka mujing thei hle mai ma se mel in mu fo lo chuan kan mu fo thin jok te hian lunglen an lo hnem jok ani che kang chu kan venga chuan bial pachar thar ka neia in kom fal na hun ero kan nei khat khop mai mana i lo kal po in kan khom char ek in pi a theite kung on deuh di de a om kha khata khan in leng dang an om lo chang hi chuan kan va thu don thina tun nu a kan nu ne na kan om le lai ka ngai to changa piang hian kha theite kung kha mitla a hian a lo lang ve zia thina sin tuna chuan thli in a chem hlu to an titlatin ka hria ka hra chiang chia bik lo ka va om ve chung hian ka nu chu pasal nei to lo turin ka thlem thina ani po in ni e ati mai thina pasal hi nei lovin om chia se chuan chom thei ngei po ka in ringa ma se lian sanga zin alo ho a ana tho na lama atluang fu ani mai thei sumpo aron hon thahnem deuh ani ome kanu chu aron rim tan le ta a in soi por vel thin lutuk chu ka ngei tok hi atling em zela kanula chuan ka thuron ve te kha chu a hre to reng lo ni hian alanga ala hria ani po in angai poimo lo hle ani ang lian sanga aron inti ta tu le viau china chuan ka in leng ve thin ho te po kha an trin ta tiala ke ka khua har tul thunga pasal nei le nei lo kan soi chuan kanu nen hian kan in hau ti hi ani ta zel maya chuti lain aizola ka omna te khan min ron cha reng boxi a kanu chu kalsan le mai thazo ka hriat wang le ani po in om pheile se min ti zo ka wangin aizola chuan ka pheile ta a ka pheile rualin mare manen khan kan in kop vele ngal mai boka ani po in min lo ngaya kei po in ka lo ngai hle zong aniang hemi truma kan han in mule hi chu soitlang ta lo mai ila mare manena chuan kanula thiang limna zong po ka lo hlan ta ani in sum chu har ve takani chuna kapi le kapute an chuak vek zela chumi hun chu mare mala in a hre ve rana keila in an lo ho dan tur chin ka hrengreng boxi a hun kan nga lutuk hrim kha alo poi e mani hun nga ba ka in nel tir dan tok ka thiam lo po ani anga eng po ni se rilru taka ka hmangai wang le ani po in min hmangai tak zeta ka hriat awang ani ber mai tun thleng hian mare ma hi chu thenghil har kala tireng ani mare manen kan in kop le ta ka chuan len chhuah zeu te alo chaw le a ama mai lo po mel hriat thatak tak ka nei chho ve zela chung laya ka mel hriat tam tak te chu tun thleng po hian min leina tu le tran pui ka ngai ani ti an hriata min pui hre lo ber thin tu te an ni ni khat chu keima chawa ka om lain ka u kha alo lut ve nol maya ka u ka han muthut mai chu ka chiang kher mai a mel kha chu ka u dik tak kha ala ni renga a in cheina le a thom no te chu ke ai chuan changkang tak mai ani bek po moi nai ve tak hi aron aka a mel atang chuan nu ani to ti a hriat thei maya a chanchin kan zo vel chuan pasal alo nei dai to a an pa chuan silchara na chete nein a om ve a chuta chuan an chung kwa in an om ti te min hrila ka u chuan an hne om ve turin min som atum alo ni a silchara om tur anga kan in ngai to chuan karil ruwa marema alo lang masabera ani ne na han om than le dai mai tur chu keya thu po ni thei bikin ka hrelowa dik tak chuan ka om na te hi kong then khata chuan felviau bok ma se fasha mai kani hi an hreverana duat chu min duat lem lo khop mai chutiang chu kani awangin
mahni nu te hne na om theilo ma ila u te hne na tal om chu ka thlel ve ngoi ngoya ka u min som na po chu mare man a phal chuan ti puitlin nge ka du ta zoka ma se ani ron lo chuan ka kal mai ngam bik lovani a chan chu fa sha mai ka ni a ka u te hne na chuan ka om reng thei don nge don lo hriat ani lova nakin loka ka mamo ber tur chu mare ma hi ani ngei dona ka hriat awangin angai dan hriat phot trulin ka hria ani ka u nen chuan cholni a zodin kuala in muturin kan in tiama min ho san le tari a chumi zan chuan mare ma hne na soi ka du te lul nen kan in mu thei lova ka u lo lan ni hi ni lai ni ani a chu wangin cholni ma chuan kan soi fel man ngei ka be se ani ni dang ang lo takin mare manen chuan kan in mu thei hau lo maya zirtop ni a an chung te ram hlun venga mi an thile ngala karil ru chu abuai to khop maya ka u nen kan in mu le hun chuan thumum tak nei thei nge ka du to boxi a inrin ni a chuan ka pi te an office lawanga ka tan thil han soi thei na hun rem chang a om thei donin ka hre boxi lo zirtop zan phei chuan ka ngei to na hi abuai to khop maya kal rem lo ani don hi ka ti man rum rumani ma se inrin ni chuan an thian te nen khoya emo kal an tum ta lau zoka za po don lovin zingkara mare mate ina chuan ka vakala anu le pa te la chu an lo fel zek le ngala chu wang chuan ka zak zual sawa ma se mare ma hne na chuan mu ga du thu le choi khama lo leng tura ka du thu chu eng tin tin emo ka hril thei ta rama mare ma ne na kan han soi dun chia mai chu a boi thak te asin kalsu minti ngot don chuan ka din hmun hrethiam bertu ani boxi ka kal aphal mai chuan engtika nge kanin mu le theiang hriat ani boxi lo dik tak chuan kan la nau pang ve ve viau na in kan in mangai na konga hi chuan kan het dun ve ema in then ran chu kan hre ngang mai kan soya in nei kan soi thluta der maya makve angreng dewasin in du viau ma ila kan la nau pang deuh awangin in nei em hi chu kan la soi thleng ngai lova kan voi khat soi na a in nei chu kan soi fel ani tamai in rin zana chuan kan in ruve ta chot maya mare mate chung te in electric venga kan riaka an in kha azau phian maya rum nuam deuh maya hian min ria tira chumi zan ang thluka ka hlim chu kadam chung hian ka tong le don talo ani hi tuna chuan kei hi chu malampan ain niam lampan hret tur kani hi ka hre chiang si a tuna kanat na hi khovelin adam doi tak tak ala mu chuak si lova chu wangin limni thar hi katan be sei tur a om to lova hetia kabula ilo thut du chunga mare manen kan lim lai te ka soi hi ka lim na ber om chun chu ani to maya eng ang po in om ma ila min hrethiam zelang ti ka be seya chu wangin ka du le ka trapanga ka du le ka nuyanga ka vei zong zong ka ril ruwa om ang chu ibula hian ka in hri thlavek lo mai don ania min hrethiam zelang chu ti ro ukim kan soi lai chu soi chun zom le ta ila atuk cholni chuan ka u han mu nge ka du a chu wangin kan pani in kan han leng chuaka kei ka tan chuan ven thon tur chung te lam atangin a om te chiam lova pasal nei an phal lowanga min pot kir le mayang a ti vel kha ven thon ve vak angai lova pasal ka nei ani ti an hriat chuan kapi te kha chuan min ron ngai to zui vak don heklo karil ru a ka ven thon ber jok chu keite lulin marema ka nei tamai chu achung te hian min du lo top mayanga marema hi mundanga an thon bo da yang ti ka hlau ber jok ani ka u nen kan han in mu chu kan nui ringota enga tinge iron nui ringot min ti a pasal ka nei dai kan ti top maya a oi lo deu boxi chuan hei hi emni ti pa in marema chu a mela kei chuan ni e ti pa in ka han in mel hria tira soizom le tur awang du kher mai i local le pe po ka ring lova i local le tak tak chu i fel hle mai vo in phei chu ni dang a in i ma ni hi engtin nge i lo lu thei in kan hun po ani si lova kan fo tlak po hi ka om lo sin male doctor le nurse te hi an fela kanat na hi an soidar du lova
midang te nat na ang hian kan nat na hi han soidar ve sela chuan ke chu min tri hle lomanga damdoi ina ompo hi a hre om zual sawang ma se tu na zong midang te om ang bokin kala om ve thei zela hei ngot po hi katan chuan lom na tur pakhat ni in ka hria lekhabu ate zia itum ro ro ani chuan mahni a kan soi mabak atang khan soi chun zom le ang miang ilangai thlape tak takang mo arei tul tulanga aten om tol mai don ania atir lama khan min lo khongai ve deuh to po ani mai theya anu le zela hian ka chanchin hi aten om itita deuh ani po in atira min khongai na tal kha min hriat sak ve rengang chutero enge ni kan soi top chin kha ka pasal nei le ka u nen kan in mu le thu vel kha ani khatero kha minit laya electric venga kan zuk ho thale kha mare manu le pa kha an lo om reng to maya lim emin kan ho ngak lel ni om tak hian min lo be bora makhi kati khop maya min hau rep done mo ti nakalain kan fanu ni chu idu tak takang mo ti in lim mel putak chunga min han zot lat mai chu fiam thu deuh chu ani na a min ti lo masin keite lul hi min du tak na chan tur a om lo zoka min lo hau rep po ni se ka hrethiam khopang min hau ane ka chutianga min han ti dai mai chu kei fa hra tan chuan nuk ul ru treu chunga nui mai lo phei chu chan ngai na po ka hrelo chuti lain mare mala chu an lo fiam zak der mai boxi anu le pa te chuan ti ila kanu le pa te an ni to zok ang chu lim takin min hroi hota a tlaya chuan mo angin mare mate na chuan kan chevel ta ani chu dik tak chuan za chu ka zak khop mai ma se ka za awang khan chet sual na chu ka nei lovin ka hria mi dan pa ngai angin palai tir na tur min han zota kanu om na le adin hmun ka hrila palai po an vakal ta thoi renga kalo be seidan chuan kanu chuan hiai taka tiin alo rem ti hle tura ka ngaya ma se palai voi khat kalna chuan an ron in rem talova kal le thuai ero an tum thu an soi ka hria a an kala ma se akhir tul mai ni in alang tatlat maya kanu chuan soi fel mai atum lo ni in alanga palai kal ho thu soi tlem ka hriat ve danin kanu chuan tongkam moi lo tak te po in alo ti vel ani ome palai po an beidon ba ka an thin arim ve deuh ni in ka hria a thin rim po ni se a om hlia ani kei fa hra ve mai mare mate ina loi tur chuan aranga lo soi fel ve mai om hi ani a ma se kanu chuan alo soi fel puidu tlat lova voi som don lai mai an kal manang chumale mare ma pa in kal le ram tura atir po in palai te chuan za po aza thla kalom le han ngak ri deuh ila tlemin hunin han kal pui deuh se anu po alo nem ve deuh ma na ngak deuh ri phot mayang u an ti ta a chutianga thil akal nu loka chuan chuna marema koli chakal hlan le midang an chua zo vek hlan tak main kanu chuan lian sanga aron hruaya ka chip sama thamin min han nuk chuak ta ani chumale ka thin hi arim lutuka ka han chet ve deuh donin lian sangan min lo dom bet zel mai boxi kanu la chuan dim lo bak sakin ka chip sama min hruaya anu in min nuk chuak ani chu kanu min la chuak don ani po in mare male kha turtal ka ziakange kati lom po in enga ma angai si lova ka thu lovin pasal i nei don lo reng ti tranin atanga min throi chuak bor hi ani ber mai ama a om kalo tum to lo zetna ka u te ne na khan min thon thlata dai maya mare mala nu le pa thu oi chi tak ani ba ka kumlama po ala naw pang ve boka thil han ti zung tura be sei thei ani bik si lo kan tuar tangot maya ka u te po chuan min som laya ka kal tak lo awange an thu lova pasal ka lo nei wange ni karin le be sei ang he hu chuan min ngai sak lem lova ka omin ka om ani ve deuh ber mai ka u pasal phei chuan min hau phei chu ani lem lo na in min bekhat khop maya ka u nen tak phei chuan kan in kom zui thei viau zoka ma se pa berin min biak khat viau chuan
nuam ti taka om chu a har khop mai kong le lama chuan an thiam om ka ti thowa engma dang poisa lak lu na an nei lova uthara lo tlem te an ring top maya chuti lai kara kein ka zuk belle ta bok nen mi khual kalvel thlen zeu zeu alo tul ve fo bok nen poisa lama chuan kan in dai lo khop mai renga chutia ko om nu rei vak lova chuan mareman inti hlum tumin tura eiti ka hrele ta ngala rilru hi anadu vong vong khop mai maremanen kan in nei aphal lo chi atang khan kanu in min mangai lo zia ka hre chiang le zual to a tun ma kha chuan pasal adu wang hrim hrima po kalangai theya tunang thila hi chuan min mangai tak tak lo wanga lo chuan engdang wang ma ni in ka hre thei lo chu wangin kanu hi tlo chua po ke chuan ka tum to lova tuna hetia van duai thlak taka kalau dam lo tak nu po hian kanu chu ka hril ta chuang lo ani hi mareman inti hlum atumani ti ka hriat zan chuan kamu hil thei mi alova atuka uthara hna aizol chho ka dila an han phal lo le ngal chu hreom takani marema kha ngai to omin nge a om adin hmun ka hrezui si lova zana te chuan khuma ka let zan khua zak mai ani atuka chuan an phal lo emo poisa ka nei emo nei lo emo aizol kal hrim hrim ka tumta a ka u te hriat lo hlanin ka chuaka zinga chuan ms ti ba sa ka chuang ve top maya motor chuang ve ngai lo thu chang kan ruina sa em khop le ngala kolasi pa cho an ei lain motora ka lo mu hila cho ei na tur po ka nei lo hrim hrim ani conductorin chuan man min khon po in pek tur ka nei to lo kha ani si a an lo lut le nak naka min han soi vela ka har mai theilo aniang chu thom noken engma ka nei lova thian ka nei box si lo poisa ka nei box si lo awang chuan mei chom thadu lo vairam lama kal ka ni an ring ta a eng emo ruineya min ngai bok ani ang vdp kuta min han da te reng ani kha che chonga te vaidor an soi ang mai kan ni awmasin mole vdp ho chuan min han khung hrang ve ran maya karil atram lu toka ei tur ka dila thingpui le changvel min ron pe a om thadu lova min ngai awangin tuma la chuan min ngai sak mang si lova aizol thlen thuai ka du na ka lain tlai lama an ho du te chu an ron kal chau mai si a min han dop vela keila in ka chanchin dik tak bak soitur ka hre si lova ka soichin la chu an oilo na samai si min soisak an han tum de ut thin ma se ka mele omdan vela khan ka ti tak zia an hria ani che kang chu atopa chuan ka thu soi chu an oi ve ta a aizol kalna turpo min ngai tu sak ta zoka zan khat ero chu kolasi pa karya pha ta ani atuka kolasi basin ma taka aizol kan thlenga hospital ka ven masabera mare machu dam takin achuak le to ti ka varia a ka bei hi an dong le thung em khopa khule chen atangin ama mu tumin ka kala an in lama vakal la chu ka ngam chi asi lo hospital vela chuan ka toy taringota tlai alo ni a ka huai sen na zong som khom tak mewin mare mate in chu ka va thleng phei ta roi maya ka vakal lai tak hian ka pi te an ina ka va om na te an lo leng ve nge a keima awanga mare man in ti hlum hial atum chu poi ka ti zia te ka va soi ve luama mare ma po in min lo ngai hle ti chu ka hre theya ma se kan in kara chuan soithiam chi asi lo hian leikhi thuk tak a om hian ka hretlata in hnai hle ma ila in hlat ruk riau na kan neya kan ril ru chu in muviau ma se kan in hrang tlat boxi a keima awanga in ti hlum hial tum ni ma se min han mu chuan eng tin te chiam ma min lo ti lem lo ka soithiam lo khalai bo ruak kha ama zonga thil in rem tak hi in hoisan zong in om tlat si se chutiang deuh chu ani berang chumi zan chu kapi te khan riak turin min som boka ka riak ta a atuka po mare ma chu ka va mule a dan pa ngai ang mai ani to a ma se om thiam a har tak takani soitur le soilo tur po riat a hara chungril lama chuan in thethiam ton viau ma ila pon lam lantir dan chu chung lama mi ang chu ani thei si lo kein vatlang nel viau po tumila
an nin min lo ti danin azir lo miau chuan harsatna kani min betsia chu ani hau lova tlang nel taka om ero chu a harsa khop mai karin thu mai maya ka suang tu dan chuan kanu in khati taka min ti awang khan mare ma chung te hian mare ma po kong dang hoi turin an lo min hle to ani karinga ani na dik tak ero chu ka hre hau lova karin thu ka soi mai mai ani chu dik takin ke chuan ka mangai em a ka mangai reng boka mare ma po in min la khongai ve nge chuan ka ring ma se min mangai na ero chu alo kiam ta ani lo po in min mangai ang taka lan chu tloma ala to ani nge yang chutiang vel chu kanin mu le dan bo ruak chu ani bera kalnon le chak om chuan min siam tabik lo ti i hre thiam mayang ni rei lo te chu aizola ka cham zuya mare ma hriat lovin kan sul nu then khatte keima chawin ka fangkuala ka khua hi a har ngoya lusun ang mai ni in ka in hretlata ka tra te hi a chuak le phut thina ma se eng tin emo ka mol pho lo ram thina thian ka mamo ema ka nei si lo nu le pa ka ngai ngoya nei lo ang chau kani si min hnem thei tu ber tur mare mala chu ka chan phak tura a om ta si lo ka malam zong chu thim mu phian ka hria a aizola om reng po nuam ka ti tak lo awangin ka ute hnen lama silchara ka chuk thlale ta ani